Pathianina a ngaihdam theih loh sual chi khat chiah a awm. Chu sual chu enge ni tih Marka bungthumah Lal Isua'n min hrilh. Marka bungthum chang 28 atanga 30 na thleng hi ka rawn chhiar ang e. Tih tak meuhin ka hrilh a che u, mihring fate hi an sualna zawng zawngah leh Pathian an sawichhiatna kawng engah pawh an sawichhiatnaah te chuan ngaihdam an ni ang. Tu pawh Thlarau Thianghlim meuh sawichhia erawh chuan engtikah mah ngaihdamna a hmu lo vang a, chatuan sualna kawngah chuan thiam lovin a awm zawk ang, a ti a. Ramhuai bawlhhlawh zawl a ni an tih avang khan chu chu a sawi a ni. Tuna ka rawn chhiar tak Marka bungthum chang 28 ah khan Pathianina a ngaihdam theih sualte min hrilh a. Chang 29 ah erawh kha chuan Pathianina a ngaihdam theih miah loh sual chi khat chiah a awm tih Lal Isua'n min hrilh. Pathianina a ngaihdam theih loh sual chu Thlarau Thianghlim sawi chhiat a ni tih Lal Isua'n min hrilh. Thlarau Thianghlim sawi chhetu chu engtikah mah ngaihdamna an chang lo vang tih Lal Isua'n chiang takin min hrilh. Marka bungthum chang 29 a engtikah mah tih hi Mathaia bung 12 chang 32 kan en chuan tun dam chhung hunah pawh hun lo la thleng turah pawh tihna a ni. Chuvangin, Thlarau Thianghlim sawi chhetu chu engtikah mah tun dam chhung hunah pawh hun lo la awm turah pawh chatuana thiam chang lo tur an ni tih Lal Isua'n chiang takin min hrilh a ni. A nih leh Thlarau Thianghlim sawi chhia tih chu enge ni? Tunlai thuriltu thenkhat chuan an thu ngaithlatute kha phu tiin an chhem a, mi thenkhat te chu an tlu thin. Johana bung 20 chang 22 a Lal Isua'n a zirtirte chunga a thawk khan, a chhem khan a zirtirte tumah tlu an awm lo. Tunlai thuriltu thenkhat te chuan an kutin mite an nam a, a then chu an tlu a, tlu lo te pawh an awm tho. A then phei chuan an kut te ti hian an han vai a, tichuan mi tam tak kha an tlu dual dual thin tih te pawh kan hmu tawh awm e. Isua hun lai leh tirhkoh te hun lai khan khatianga an kuta mi tih thluk kha tumah Bible-ah hmuh tur an awm lo. Tunlai Kristian thenkhat te chuan Kurama shalalalala shalalala che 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 varno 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 si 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 ti te in Thlarau Thianghlim thil pek tawng hriat loh chang ni awm tak hian an phun nuah nuah thin. Chutianga an tih thin te chu Bible zirtirna nen a inmil lo. Chutiang chu Bible-ah hmuh tur a awm lo tia kan hrilhfiahin anni chuan Thlarau Thianghlim hnathawh a ni. Chutianga an thil tih te sawi chhetu chu Thlarau Thianghlim sawi chhetu te an ni tih min puh hleuh a ni. Marka bungthum chang 29 a Lal Isua'n Thlarau Thianghlim sawi chhia a tih hi Anni ho hian an hrethiam lo zawk a ni. Ani chuan Marka bungthum chang 29 a Lal Isua'n Thlarau Thianghlim sawi chhia a tih hi enge niang le? Lal Isua he khawvela hmuh theih deh theiha a awm lai khan Messia a nih zia thuthlung hluia a lo sawi lawk ang thil te kha Thlarau Thianghlim thil tih theihna in thil mak tam tak a ti. Thlarau Thianghlim thil tih theihna Isuana thil mak chhinchhiahna a tih te zinga pakhat chu ramhuai man tawng thei lo mit del a tih dam kha a ni. Mathaia bung 12 chang 22 atanga 24 na thleng kan en chuan mit del tawng thei lo ramhuai man mi pakhat Isua hnenah an rawn hruai a. Isua'n chu ramhuai chu a lo hnawt chhuak a, chu mi chu a ti dam a, tawng thei loa chu a lo tawng thei a, hmu thei loa chu fiah takin a lo hmu thei nghal bawk. Chu Krista thil tih hmutu mipuite chuan mak an ti em em a, He mi hi Davida fapa a ni lawm ni? an ti. Chu chu Messia a ni lawm ni? an tihna a ni. Mathaia bung 13 chang 24 ah, Nimahsela, Farisai ten chu chu an hriat ve leh. He mi hian ramhuai lal Beelzebula avang lo chuan ramhuaite a hnawtchhuak lo vang, an ti. Isua chu ramhuai zawlah an puh a nih chu. Isua'n Thlarau Thianghlim sawichhia a tih chu Isua chu ramhuai zawla puhtute kha an ni. Chungte chu Farisaite, Juda sakhaw hruaitu Isua hun laia mite kha an ni. Farisaite khan Thlarau Thianghlim thil tih theihna Isua'n chhinchhiahna thil mak a tihte kha enin Isua chu an lo nghahfak em em Thuthlung hluia a lo sawi lawk lo kal tur Mesia a ni tih an hre thei. Amaherawhchu, Isua chu an Mesia a ni tia rin a hnekin Isua chu ramhuai zawlah an puh. Thlarau Thianghlim sawichhia Isuan a tih chu, chu chu a ni. Thlarau Thianghlim sawichhetu chuan Engtikah mah ngaihdamna a hmu lo vang a, chatuan sualna kawngah chuan thiam lovin a awm zawk ang, Lal Isuan a ti. Pathian ngaihdam theih loh sual chu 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 a ni. Isua chu Messiah a ni tih Thlarau Thianghlim thil tih theihna a chhinchhiahna thil mak Isua tih te mahni ngeiin a hmu a, hria a, Isua chu Ring duh lo ho kha a ni, Thlarau Thianghlim sawichhia Lal Isuan a tih chu. Mihringte sualna zawng zawng leh Pathian an sawichhiatna tinreng te pawh ngaihdam thei a ni, tia Lal Isuan a sawi angin, Isua chu he khawvela hmuh theih deh theiha a awm lai khan sualna chi hrang hrang titu a hnena lo kalte a ngaidam. Entir nan, Johana Bunglia pasal panga lai nei tawh A pasal ni lo nena awm tlang Samari hmeichhia te, Zona Bungriata Uirenu te, Luka Bungsarih-a hmeichhe sual te, Luka Bung 23-a Kraws-a misual an khaikan pakhat zawk te. Heng mite hian Isua chu chhandamtu Mesia a ni tih an lo hria a, Isua chu chhandamtua an rin avangin an sualna zawng zawng Isuan a ngaidam. Isua Kraws-a an khenbeh ni a, Kraws-a khenbeh ni ve misual inchhir zawk hnenah khan Isua'n, Tih tak meuhvin ka hrilh a che, vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a ti. Pathian leh a tirh Isua Krista sawichhiatna tinreng te pawh ngaihdam thei a ni tih Marka bung thum chang 28 leh Mathaia bung 12 chang 32 ah Lal Isua'n chiang takin min hrilh. Isua naute pawh khan Isua an sawi chhia, engtin nge an sawi chhiat tih chuan Marka bung thum chang 21 ah Tin inah a va lut a, tin mipui chu an lo kal khawm leh a, chutichuan chhang tak ngial pawh an ei thei ta lo va. Tin, a chhungten chu chu an hriatin, A a a nih chu le, tiin amah man turin an thawk a. Isua naute khan an u Isua chu mi a ah an puh. Isua chu a ta ni sela ramhuaite a hnawt chhuak thei angem? Thei lovang. Isua chu a ta ni sela Pathian chauhina a tih theih Chhinchhiahna thil mak te kha a ti thei angem? Ti thei lovang. Ramhuai te pawn Isua chu tunge a nih an hria, a naute erawh chuan Isua chu tunge a nih tih an la hre lo. An u Isua chu a aa ta a ni tiin ama him nan leh midangte a tihbuai tawh loh nan Isua man turin a naute an lo thawk chhuak. Amaherawh chu Isua thihna hneha a thawh leh hnuah erawh kha chuan a naute khan Isua chu mihring anga tisa changa lo kal Mesia Pathian Fapa a ni tih an lo hre ta a, chhandamtu-ah an ring a, sual ngaihdamna an chang. Isua unau Jakob-a phei kha chu Jerusalem-a kohhran hmasa a hruaitu pakhat a ni tih tirhkohte Bung 15 chang 13 atanga 21 ah khan kan hmu. Saula, tirhkoh Paula lo ni ta pawh khan Isua chu Messiah a ni tih a hriat hma chuan Isua a sawi chhiat mai bakah Isua ringtute chu a man a, a hrem a, tan inah te a khung thin. Damaska khua a Isua ringtute man turin a thawk chhuak leh a. Amaherawhchu, Damaska khua a thlen dawnin Isua'n van atangin a hmel eng a hmuh tir a. Tichuan Saula chu leiah a tlu a, a mit a del nghal. Saula chuan Isua chu Mesia a ni tih a lo hre ta a, tichuan Isua Krista ringtu a lo nih mai bakah Isua Krista chhandamna chanchin tha a thih thlengin rinawm takin a hrilh a. Isua tana mi tangkai leh mi rinawm Isua tirh koh a lo ni ta a ni. Marka bungthum chang 28 ah Isua'n tih tak meuhin ka hrilh a che u, mihring fate hi an sualna zawng zawngah leh Pathian an sawi chhiatna kawng engah pawh an sawi chhiatna ah te chuan ngaihdam an ni ang tia a sawi angin amah sawi chhetu a naute Saula pawl a lo ni ta. Saula phei kha chu Stephena lunga deng hlumtu te zinga inhnam hnawih tual thattu zinga tel ve a ni. Amaherawhchu Isua chu mihring anga Tisa changa lo kal Messia Pathian Fapa a ni tih an hre ta a, Isua chu lal leh chhandamtua an rin avangin sual ngaihdamna an chang. Uira nu leh hmeichhe sualte sum dik lo taka la lut thin chhiahkhawntu Zakaia te pawh khan chhandamtu Isua Krista an rin avangin sual ngaihdamna an chang. Nang pawh Chhandamtu Isua Krista rinna avangin sual ngaihdamna i chang thei. Rom bungthum chang 23 ah mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni tih ziak angin nang pawh Pathian dan te bawhchhiain sual tam tak i lo ti tawh ang. Thil sual i tih te chu Engkim hmutu leh hretu Pathian hmaah thup theih a ni lo. Tual thattute zinga tel ve pawh i lo ni tawh mai thei, tual thattu pawh i ni mai thei. Ui rena, hurna chi hrang hrang, hlep rukna, ruk rukna te leh sual chi hrang hrang te pawh i lo ti tawh mai thei. Nawh chi zuar, KS, a nih loh leh ruihhlo ngai, zungawl vei te pawh i lo ni tawh mai thei. Thil sual titute tana thu lawmawm em em chu Isua'n mihring fate hi an sualna zawng zawng leh Pathian an sawichhiatna tinreng pawh ngaihdam thei an ni a tih hi a ni. Kraws-ah Isua'n kan sual man bat zawng zawng min tlaksak a, thihna hneha ni thum nia a thawh leh a, vawi ni thlenga chhandamtu awmchhun a nih avangin Isua Krista chu lal leh chhandamtu a i rin chuan i sualna zawng zawng Pathianin a ngaidam thei che. Pathianin a ngaihdam theih loh sual chi khat chauh chu Thlarau Thianghlim sawichhiat hi a ni. Tun hunah chuan Isua Krista chu kan mitin a takin kan hmu thei lo. Amaherawhchu, Isua Krista kan hriat theihna tur leh kan rin theihna turin Isua Krista chanchin kan hriat tur awm zawng zawng Bible-ah min hrilh tawh. Bible-a Isua Krista chanchin hi Isua Krista kan rin theihna leh kan hriat theihna kawng awmchhun Pathianin a min pek thutak engtik lai mah a do thei lo thutak a ni. Johana bungruk chang 37 ah Isua'n, Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang, a ti. Isua Krista chhandamna chanchin tha hria a, Isua Krista chu lal leh chhandamtu-ah i la ring ngai lo a nih chuan, i la pawm ngai lo a nih chuan, Nakinah ka ring mai ang, nakinah ka ring mai ang ti suh. I chungah thihna engtikah nge a lo thlen dawn i hre lo. Zanin hi i thih hun tur pawh a ni thei asin, naktuk pawh a ni thei. Thihna hi kan chungah ektik lai pawn a thleng thei. Krista ring loa i thih chuan i kalna hmun tur chu Lal Isua'n a sawi lawk tawh. Chatuan chatuana ngaihdamna chan lohna hrem hmunah a ni tih Lal Isua'n a sawi lawk tawh. Zona bung 60 chang riatah Thlarau Thianghlim chuan sual thu ah te, fel thu ah te, rorel thu ah te, khawvel an thiam loh a hriat tir ang tia Isua'n a lo sawi tawh angin, tun hunah hian Thlarau Thianghlimin ringlotute an sualna a hriattir thin. Nang pawh Thlarau Thianghlimin thil sual i tihte a hriattir thin ang che. Isua Krista chhandamna chanchin tha pawh i hre tawh ngei ang. A bik takin Mizote leh Chinte hi a tam zawk chu tet lai atang tawhin, kan naupan lai atang tawhin Sunday School-ah Isua Krista chhandamna chanchin tha kan hre tawh theuh. Amaherawhchu kan zingah hian piangthar lo tam tak an awm. Rom bung sawm chang sawm pasarih ah chutichuan rinna chu hriatna avangin a lo awm thin a, tin hriatna chu Krista thu avangin a lo awm tih ziak a nih angin Krista chhandamna chanchin tha i hriat apiangin Thlarau Thianghlim chuan i sualna te a hriat tir che a, Krista chu lal leh chhandamtua ring turin a sawm thin che. I haider zel chuan a sawmna che chu a zawi tawlh tawlh ang. Isua Krista chhandamna chanchin tha hria a, Thlarau Thianghlimin Isua Krista ring tura a sawmna che i ngai duh lo a nih chuan i chan tawk tur chu Marka bungthum chang 29 a tawpna lamah khan Lal Isuan ti hian a sawi lawk tawh. Chatuan sualna kawngah chuan thiam lovin a awm zawk ang. Chatuan chatuana thiam loh chang tur te zingah chuan tel duh suh. Sualna nei lo Isua Krista Kraws-a a thih kha sualna nei nang leh kei atan pawh a tel. Isua Krista chu kan sualte avangin Kraws-ah a thi a, ni thum niah a tho leh. Khatia Kraws-a khenbeh a nih lai khan, A kin ta! a ti a, a thlarau a thlah ta. A kin ta tih awmzia chu amah ringtute sual man bat zawng zawng a rul zo vek tawh tihna a ni. Chuvangin Isua Krista chu i lal leh chhandamtuah i la ring ngai lo, i la pawm ngai lo a nih chuan hun pawt sei tawh suh, nakinah ka ring mai ang ti tawh suh. Rinna in Isua Krista hnen pan la, Aw Lalpa, kei misual hi min ngaidam la, i duh anga ka nun theih nan i duh angin min siam la, i hnung ka zui theih nan min pui zel ang che, ti a Kawng dik lo i zawh thin te leh thil sual i tih thin te chu tih leh ai chuan Isua Kristan a duh ang anga siam tha tur che a, Isua Krista chu i lal leh chhan damtu a i rin chuan i sualna te chu eng zat a tam pawh ni sela, eng anga sual lian pawh ni sela a ngaidam ang che. A thuzawm theihna thinlung thar a pe ang che anga i thih huna i thlarau kalna tur chu Thihna te, ṭahna te, lungngaihna te, manganna te awm tawh lohna hmun a hnenah vanramah a ni ang. Isua'n amah ringtute chu heti hian a tiam, Johana bungruk chang 47-ah, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh mi ring chuan chatuana nunna a nei tawh. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.